Doha chuanin chairman kanga hnuai thokpui na mang chuan chairman kanga chu atilum theita a ani chuin apu chu aphat chan ani Doha chuan chairman kanga thiltum zong te chu akawa chuan ngat ta veka atu ka chuan changhu le athian te ho chuanin chairman kanga thi thu chu an lo hriat chuan abara khai chiang hlom hlea chairman kanga voina huna chuan Doha chuanin atwar berle sun berang chuan lem chu an changa ma se ji huna chuanin alo oilo na sa hle ni an lo in nial don le bapa chuti lai tak chuan changhu le anaw te ho chu chairman kanga voina hun ser mang tur chuan an ron lut ve a an ma ni ho alo mu chuan Doha chuin makat ti hlea a chan chu changhu kha thidei to tura alo ngai wang kha na ne changhu chuan Doha churon pan nain a ming tak cho sing hian ti chuan aron kawa Doha chu chairman thatu nge ni ti asia thu po huai sen takhiana soi chhuwa kani changhu chuan Doha thil ti suwa zong te chu mi puite sia ta pon zar sak chu atuma mi hoi chu lo lang la in aha chu alo not meka aha no mek lai chuan aha ni atanga thi chuak chu a muwa makpo ti hle mai kwang yan an cancer ave tran tir dona anat na alan chwa dana soite chu a hre chuak wara ani po chuan in cancer ve te omdan mek chu tong chhotan ni in ain siani vuina hunte azo fel nuwa chuan changho le ji hun te pani chu anin muwa changho chuan chairman kanga thi na chan chu heart attack wanga ni lo thu chu ashila ma se ji hun chuan in changho thu soite chu a oi chi alawa a chan chu chairman kanga chu tha nge ni ti fin fiana tur changho ana anei mi alo wang chuan ani ji hun chuan in chairman laka tanga aro chan tur chau chu a ngak hlela chu wangin changho thu soi po chu a oksak waklem to chuang lawani alaka ji huna achal tlai tak ema wang chuan changho po chu athin rima athurau chia te azia na achiar huna po ama puina chungen to haulo tur hian ashil ngal makani ji huna chu akal santa a changho akal nu po chuan ji huna chuanin poiti na reng ala nei lawa chairman kanga nei thil hluwa chuan chantam taka nei ve ngei chu ain bai se ani ni rei lo te hnuwa chuan ji huna nu pui chuanin anin chung chu a chei that tira chulai mun chu chairman kanga thoro chia te an chia na tur munania chuti mek lain anin chei thatura han mi chhorte chu changho naw te vek chu an lo ni reng mai an ni ho chuanin an hun man dan tur engkim te changho ana alo mu vek theinan camera an lo kam ru reng maya de huan le lawyer te chu room chunga chuan an ron lut ta a de huan le lawyer te chu room chunga chuan an ron lut ta a de huan chuanin chairman kanga athi ma khan atum dan te chu athak le tak thu te chu asoi chuak ta maya athurau chia chuan athil ne zong ser chan ve ngot mai chu zo hi ta tur chuan alo da saka achan vedang le chu zu hi pasal Doha tan chuan alo da ve bokani thu om dan te an ria chuan NR forum member chen khat te chu makan ti in an thin rim tlang hlea Doha chu chairman kangana aril ruwa thak theina na mala tu ni anga chuan ji hu na chuan anga ani ti chuan ji hu na chuan in changho chu phone in apui na chu awangen le ta nuwa ma se changho chuan in ji hu na phone call chu alo chan sak du ta bik lawani ti chuan ji hu na chu changho omna Charles Hotel a chuan vakalin chairman kang ro thila chan anei ve theina na atran puina chu na sata khiana watila ma se changho chuan in ahma aji hu na alo ti dana wang chuan tran pui du lovin kalson san mai chu atum ta a ji hu na chuan changho chu ti dingin adu apiang ati sakve ngei tur thu hi ashil bokani changho chuan ji hu na chu Doha ni na dik tak chu ashil ve ta a ming dik tak chu cho sung hian ani thule chairman kanga pon chu asia ani na dik tak hailan adu thu te chu ashila ma se Doha chuan in alo thatle man to si athusia tak te awang chuan ji hu na thin chu arim em maya chairman kanga chu Doha tha nge ani don ti po chu achiang ta ni chumi nuwa chuan ji hu na chuanin NR forum member te zinga thudik tak puan zar chu atum ta a ti chuan Doha kota thuneina omtur po ahli sak theidon ani tin chuba ka ji hu na chuanin changho chu guchian mayor ani theina na atroi om tla tur thu atiama changho chuan Doha chu ti chevek se adu tak zet setani mundang chu lo lang la in Doha chuanin guchian mayor ni le tura ma alak le tur thu chu alo soi meka zu hi chuan apasalin chu tianga thutluk na asiam chana chu changho wangani ti chu aman thiam thuai ni ma se apasalin guchian mayor ni tura ma alak le na a po chuan atroi om tlat thunga
atu ka chuan Doha chuan in chanchin bumi te ma chuan Gujian Mayer ni tura ain candidate le tur thu chu apuang chuaka candidate te chuan mi pui ma thu soina hun mangin tlin ngei tum chuan ma an la thewa changho po chu Gujian Mayer ni tura awai khat be na ni a tran alave na sa hle bokani thudang le a chuan mi hoi khanin aruk te in damdo ina chuan alo in entir meka athi sen te an exam nuwa chuan doctor chuanin lymphomia avei thule stage 4 kai to thu chu ashila chemotherapy la tur chuan alo ron ngal bokani anat na te asia chuan mi hoi chuan makati angreng hlea aril ru chu bwai hle in angui ruai maya anat na chu apasal la ka thuplat jok chu atumani achan chu apasal thudik hailang tura beimek tu ta na phurit ni chu adu lawa zana chuan mi hoi chuan apasal chu tuipui kama hiana hruaya changho chu big mouse ani le ni lo chu azota topa changho chuan mi hoi nena chuan big mouse tak takani to thu chu phabuai lavin apom ta ni ma se mi hoi chu alom lo shan hau lawa changho nena chuan big mouse chale fing tak ni tur chuan angena atu ka chuan jungra ka chuanin jihun nena chuan NR Forum member tamjok te chuanin Doha laman tan to thu hi aron shila chu thu asiat nu chuan jihun chu NR Forum te in mu khom na huna chuan alut lang ngala anni ho chuanin thut khom an lo nei me kani jihun chu tongin Doha an anina dik tak thupa lema changreng chungpo a member puite chunga chuan athin rim tak zeta chuti mek lai chuan zo hi chuanin company thok pakhat chu bia in jihun chu company president ni na atanga pe thatur chuan a shila zo hi chu shareholder lian berani awang chuan president ni na atanga jihun pe thak tir chu alo theina samai ani po chuanin apasal chu chosung hian ani ti le cho he so tupa ani ti posiat nu chuan poiti na waka nei lawa jihun chuanin apin dana chu san ma chuan Doha thilti swal zong zong te chu phaulan vek chu atumani jihun chu changho nen chuan changdunin Doha an changho tan ina atan tina chungchang thila finfiana then khat omna flash drive chu changho nena chuan a hlana changho chuan chairman ka te chung ko chanchin chu azota jihun chuan changho chu zo na changin chairman ka chuan fapa anei thule ama chu tuna United States a khosak mek thu shila chairman ka chuan a fapa chu mishrom shole tual tha mang alo ni rengani ti achiat chu awanga atui thar tak dan zong zong te chu ashil ngal bukani reilo te nuwa chuan jihun chuan jungra ka hnena chuan chairman ka fapa omna chu zong chuak tur hira shila ma sila chairman ka chuan a fapa tanin chung alu lo nan midang chu poisa manga thamin atan tir zo ka ni ti te chu an hre chom zela chumi chu tu dang ni lavin kwangyen kha alo ni reng mai ani kwangyen chuan midang te thil ti sol ai shem na tuar chu alo thlang zo khelo nia achan po anu cancer treatment lak na na sum amamo na asan e mawangani chuti lai mek chuan mi hoi chuan kwangyen chu adin mun athato lo hle ani ti chu sia in adam rei to don lawani ti te chu a hre thu aya chanchina shiat nuwa rang takin damdo in lama chuna kal ngal wata kwangyen an anuk cha dona chuan mi hoi hne na anu din mun thatle thatlo chu azota ma se mi hoi chuan in kwangyen ril ru chu ti ha bel du to lovin kwangyen hne na chuan do ta soi tangot mai anu chu athat to thule treatment po ala ka ngai to lo thu chu ashil taringota kwangyen chuan anu adam tha ani ti asia chuan ha dam takin leise om chu kile to ngai lo turin akal santani kwangyen athi nuwa chuan afarnu chuanin mi hoi chu haron bia anu chapa chu serial killer ani lo thule chairman kangan midang an puna aya achunga tla jok tura thu apek thu ashila mi hoi chu athusia chuan ti thinrim hlein johi mutur chuan akal ngal wata johi chuan kwangyen chungchanga chuan enroll na chete ma anei lo thuina lo phazung zunga mi hoi la in chairman kangale NR Forum lamte anin rolani ti asiat na turin finfia na eng ma anei big box silo chebonga chuan Doha nena chuan cryptocurrency chungchanga changhuan na alo khoi to te chu aron sila khati hun lai khan changho chu victim te aiding khani in traila khan chaklo zokania ma se anuwa chuan atitu dik tak te chu man chhuwa to ani tak thu te chu ashilani chung thu te asiat nu chuan Doha chuanin prosecutor so ila chu thamatum ta a ani chu khesla tu ni in changhoan Gujian Mayer ni tura a candidate na a achaklo the na na tho pui tur chuan so mani suila chuan changho chu diklo taka soi chia in
misuate hne na changa 1 billion zanga poisa thianghlim lo dong ni anga chuan a pu'a chutia su ilan tongkam acha chhuata ka wang chuan mi puite chuan chang ho chu gu chian mayara tan hlandin chu an tim tanta dewani chu chau chuan ni lova Doha point TV station lamti hau chu lo thamin chang ho le adin pui candidate dang te hau in kara in hian chok chuak thei tur chi chu alo chhuat tir ve chuai boka Doha thil ti danin chang hoa gu chian mayer ani theina konga asoi nging the ni ti sia in sun te le midang te hau chuanin debate an nei tur po in nan lo tur chuan chang hoa chu an sila ma se chang hoa chuanin debate na hmuna in lan ve chu atum lui ta thawa atop thleng raga ma chon ve zel chu atumani ti chuan chang hoa chuan TV station lam chu apan pheita a mi hoi chuan jeria hne chuan sangha an khoina hmun kuang hian le mitang dangte an na tho thin na hmuna hruai tur chuan in angena jeria hne chuan fish farm chung changa sia tur omang te chui chiang turin a tinghal bok jeria chuan mi hoi chu changin chu hmun chu veng tu ten khau taka an ve na wang chuan thilrin hel om lampang chu an ti thin nge nia arin thu te chu ashil ta luama farm owner chu Mr. Koania NK Chemical an head of security ni thina ni bok ti chuan mi hoi chuanin chin sukale anaw te chu fish farm ama kalpui tur chuan angena fish farm chu an thleng ta a chun sika chuin anaw te hau chu fish farm lo veng tu te hau chu a khoi zal tir veka an zinga pakhat chuan che bonga chu bia in big mouse anaw ten an pol mi le sa te an ron bai thu chu aron shila mi hoi chuan Mr. Ko chu tui in tur pe in Mr. Ko chuan a in ve ngal maya a hnuwa mi hoi chuanin NK Chemical le fish farm te in kung kai dan chu azot ta a ma se Mr. Ko chuanin NK Chemical le fish farm te chuanin in zom na eng man nei lo thu chu asoi chuaka mi hoi chuan Mr. Ko hne na chuan tun maya atuin zo ta ka chu fish farm atanga alak chu ani thu ashila mi hoi thu soi asha chi chu Mr. Ko chu cheboi ngal vekin ambulance ko ngal va tur chuan ati roi maya a om dan te a mu awang chuan mi hoi chuanin rin hlel na lian tak chu anei chhotan zela thudik tak sil mai tur chuan atita ni ani na taka chuan fish farm atui te chu NK Chemical te siam chua chemical waste halo le mishing te ta na lo om tak nen chuan input sop vekin mishing te ta na lo om em mai hialo nia thudik takan sia chua nuwa chuan mi hoi chuanin atui in lai chu a ina tanga aron kenani thu ashil le ta zoka ani na taka chuan mi hoi chuanin NK Chemical te le fish farm te chuanin inzomna an nei mi lo ni anga Mr. Ko atong rengani chuan fish farm atui te chu Mr. Ko in tir chu a she reng don lovani pat 12 na hi alo chuak le thuayang